Flim bultren na chuan plin thlok la hi lo langa thlona khaltu chuan an hnai bera thlona thumun chu biak po tu tuma emergency landing ngai wangani achan chu fel ma har sanan to wang hi lo nia amai chu van du thlak tengin chulai huna airport thu nei du te chuan thlona thum huna chuan emergency landing chu an lo phal lova ti chuan thok le khada mara anti chuan tur ka da tang chuan phone chu luthutin thlona khaltu ne na chuan air force ho thlona thum huna tum tur chuan thu pe ya chumin hu chuan mara le train pa chuan bike chuangin air force thlona thum hun lam chuan panda a chuti mek lai chuan thlona chuan poina len zok lo thlingin chutia sipai ho airbase muna thlona ron thlo lu tu wang chuan sipai ho pu chu an phok lek na sa hle meya mara chuan a bike mong chuan sipai ho in daidan na an lo sim chu sutlangin atlan tlanga amai ro chu van tu thlak takin thlona khaltu chai chu lima satak ani wang chuan ni ko hriloina ve mek boka anu rivak lova chuan mara pu chuan thlona umna hun chu ron thling ve ngalin chai din hun chu an ngai tu hle meya ti chuan sipai ho po chu ron thling ve chop chil ngalin an ni ho chu an lo huala mara po chu sipai ho thlona thum huna phalna nei lova a thlona thum tira fan chuan man ngala ti chuan kumruk liam da thil thing chu ron langin sundari le chhungte rel hui to taka chuang hi an ron langa sundari chu nula mi pa apasal tura an biak mi somhi tena an hnol to no hinia chumini po chuan mi pasomni pakhat ani turin apasal tura an biak khulam pan chuan arela chuan an chuang mek ani chutian chuan mek lai chuan sundari chhungte chuan rel chung rim chel tuk le thutna ru tuk chu an pun phuna an zina tur kho an han thlen chuan chu kho chu thingtlang khring tak le mir thei ho lir omna mun hi lo ania ti chuan mi pakhat mara a sundari basal tur chu ron langin mara chuan engma anei lo thule airline siam tu a roman an nei thu chu han soya sundari chuan lo chunjom ve in mi pa somni lai nan nar to thule achan po ei rong bolemo nam le zai po thiam lo wang hi lo nia athil tu zong chu kek zorna dor honani thu chu han soya mara chungte chuan sundari chungte chu zanria an kianga kilve tur chun han soma zanri an kilna chuan mi zong zong chuan thlona chung chang rongot chuan soya mara po chuan sundari ne na rei tak an ti ti hu chuan mara po chuan sundari finna le ngil nei ate po chu mu thiam hal thuaya mara chuan sundari nupi nei chu rem ti ngalin amai ro chu sundari chuan achana pe turin a hun nal du tur thu chu soya chumi zan chuan sundari chu mara te na chuan riak ve in mara chuan achan chin te chu han soi thanta a ama chuan an ko ho chu an ri thei em maya rel pon ko chuan ading ve tu lawa chu wang chuan mun danga jin chu le ve wa te po chu an dana har saina poi thak em ani mara pa chu an ko sarkar school chuan zir tir tu nei in thunei tu ten hena an ko chuan rel din tir ve turen voi muzal angin naziakin lekha lo the lu to ani ti chuan hun le ni te po chu lo vein mara po chu lo thang lian cho ve jela ti chuan an khuwa rel din tir ve an du lot na lama chuan norte hoi hodin boina te hial an chok choka an kho police nen po ain ti bo hel ni mara thin rim chuan lungphang rel chu han vum vaka chu lungvom so khok chuan nor hoi hotu te jinga mi chu fu in hiama tor pha a ina han thlen nu chuan mara pa chuan mara nung chang le ko sakzia wang chuan mara chu haw shapa chutia ti chan chu an khuwa in malu son ve theina ni thu han soya ti chuna pa thin rim chuan mara chu ma e tak chuan be exi maya apa chuan soi chun zum halin kathi huna pok ruang hal tu tan ka du lo che atia chumin hu chuan mara chuan ain chu chuasanin air force zom ta ni chumin hu chuan mara sipai tran lai chu run langin mara chuan achung te chu lekha hi lo thuna amai ro chu mara pa chu lo thin rim ringin afpa in a lekha ron thun te po chu chiar tu lovin a the thang mai maya mara nu chuan lekha thun chu rong taka charin ring takin afa lekha thun chu chira an training na chuan mara chuan rim takin a training trina hun tim biga chuan minute thumatan chuan an chung te biak pon turin phone man phal sak thina chumini po chuan mara po chuan achung te biak po tum chuan phone chu mang veya ma se van du thlak takin apa ne na in biak do chi chuan phone call chu top mak maya mara pa chuan pa chu achunga ara thin rim ranga nga in alung ngai hle maya an in taka chuan mara chuan achung te chu biak po lo lutum ringin
amai ro chu phone man thei hun chung chu lo top to a ti chuan an hun man lai mek chu run lang le in Sundari chu achung te chuan mu turin run ko ho a atuga chuan mara chuan Sundari ne atanga chhana mo be se in anga renga Sundari chuan mara chu pasal nei chu du lo thuan soya chu thu Sundari chung den a han hriat chuan a thong hle maya mara an Sundari ne na anei du lo chan a han zo chuan Sundari chuan an in nei marin an thil tum te ti hlolin phodangai thu chuan a han changa an thil tum ten ti hlolin nuwa chuan an in nei thei don ani Sundari chuan mara chu adu rang thowa ti chuan an thil tum te ti hlolin tur chuan ma chuan han ran ta a mara po chuan a ro man na te ti hlolin theinan benga chuan lon puk turin angena amai ro chu beng ho chuan angai te bukin an lo hno le a kumthum nuwa chuan mara chuan thlona manga jin chuakin aminga isan em Just Airline nei tu pares chu hmo tuma airport an thlen nu chuan mara chuan reporter pakhat sidra chu hmuwa sidra chuan pares chu michal lang tak ani wang chuan mu mai thi ani lo thu chu han soya chanpa chuan mara chuan a thlona business class ticket chu hmu pa a mara chuan engtia har sa pani se pares chu hmu nge tumani thlona chunga chuan mara chuan pares chu ama thu ti chu hmu hal thoya mara chuan pares chu ve biain pares po chuan vani thlak takin mara thusoi chu lo ngai thlak sak lo maya ti chuan mara chuan arom han chu shrilin mara chuan thlotna ticket man to tuk chu soi selin mir theide poina an ban pha ve thei tur thlona siam du thu chu soin chu an hriat chuan an bulami te chuan an lo noi vek maya mara chuan arom han chu soi fe in thlona ticket man to chan ber chu travel agent ne na kalpui ngai thina wang ni ti soin mara chuan ticket chu online le post office manga zor chuani ero chuan ticket man chu tlom tur thu chu soin amai ro chu peres chuan athusoi chu lo ngai pe mu lovin achan chu a thlona chuan mi sual le ko do te po an chuang veang ti hlo wangani an hu dewa chuan peres chuan mara chu economy class lo chuang ve tur chuan asoma amai ro chu mara chuan asomna chu lo nara peres chuan flight attendant ne na chuan engemaw soin an hu ri vak lova chuan thlona khal tu chuan thlona chu kholam chin lo na wangin anin trana ngai thu chu han puanga ti chuan mara chu atu emo du lo emo thlona chu chu sangai ta thlona chumuna chuan Prakash Babu a an ti mai chuan lo hmuin mara ro man de chu tha ti thu chu soya chumin hu chuan mara le Prakash Babu de chu thingpui dora cholin a ro man nei de chu an sei duna Prakash chuan mara ne na thodun chu rim ti ta chu baga Prakash chuan mara ne na chuan thalia office mutur chuan atia atuga chuan mara chu Sundari kek dora chuan kalin Sundari dor po chu ama ai chuan alo changthlung to le maya Sundari chuan pasal nei to thule fa po pani lai nei to thu chu han soya chu thu mara nan hre chuan alungai hle maya mase Sundari chuan soi chu fiam thuni ti soin avoi ni nan mara chu Sundari kek zor lai chuan Sundari dora chuan vakal le in Sundari chu in nei puita na som le a Sundari po chuan loram tin ti chuan in nei tur chuan in bo saita a anin nei ni lo thlen chuan mi zong chuan hlim hle maya abi takin Sundari le mara chuan hlim mani anuwa chuan mara chu Prakash Babu de office a chuan kalin an rom han te chu an sei duna mara chuan an rom han chu soi fe in thlona chu leiloin a ho du thu soya a rom han po chu a hlo len nge ring tlat ani Prakash chuan mara ne na chuan noi somli pasari peturin a hrila ti chuan arang lamin thlotna chu alo ho sak thei don ani mara chuan noi somli pasari mutur chuan thei top chua mara nu chuan an chung teram da kamin poisa chu mu thei maya chu baga mara chu Director General of Aviation nen tanga thlophal na dil phut angai ni mara chuan darkar tam fe ama an ko hun chu nga ka tlailam panga chuan mara chu tu lo ka le tur chuan tia atuka po chuan ama miang bukin ko na chu dong le lawa ti chuan mara chuan president chu mai chna mu tumina beya thlona a journalist mi hret khan lo puin atopa chuan president nen chuan ain mu thei ta ni president ne na chuan mara chuan aro man chu soi fi in mira theite poina an ban pha ve tur airline boss ai du thu chu asoya ti chuan kumtam tak liam ta mara chunga thil tling chu ron langin mara chu air force a lo la tanga ni khat chu anu chuan mara chu ron bia in apa chu khumbatin ana thule
mara chu a the angarangin lo ho turina cha a chan chu heng hun chung zong hian mara pa chuan af palo ho hun chu lo nga rengani ti chuan mara chu airport lampanin atlana amaro chu airport awa thlen chuan business class ticket chu an lo hral zo vek to a economy class ticket man chu a poisam neina dei to lo wang chuan airport a chuan loan pu tur te azunga amaro chu tu ma chuan lo ngai sak lovin atopa chuan ama mara po chu security hoin airport rang chuan an pai chuak hi ti chuan du thlan tur dang nei lovin basa chuan an khulam panin hota a basa chuan huna du rei wangin en thlen meu chun apa chu lo thiman do a mara nu chuan mara chu lo tra in mara chunga chuan alo thin rim hle meya achan chu pa ruang po chu hal thei lo wangani ti chuan mara nu chuan apa in afpata na lekhanu che chu chiar saka khahun chung zong khan apa chuan afpa chu alo chung em hi lo niya ti chuan mara chuan midangin athil ton ang chu antun ve lo lan rim takin na tho ngai ti rathiama president in chu thu lo hriat chuan arel ru khoi em ya ti chuan mara chu phalna po chu pe thuaya anu dewa chuan Mahrez aircraft chuan thlona chu siamin aminga Deccan Air an vua thlona chu awei khatna turta na thlo don chuan boin tokin Perez chuan anana kaltlangin dan thar siam tira chu dan thar siama chuan thlona zong chuan Director General of Aviation hena an thlona burpin chu an pek ngai ani chuwang chuan thlona siam tu te chuan an thlona siam chu sa chu maran hen rang chuan an lak kirangai le phata ni achan chu thlona siam chuak tu te chuan an thlona siam dan blueprint chu tu ma an mo thian lo wang ani ti chuan an khwa khirna wang chuan mara po chuan thlona nei le to lova ti chuan mara chuan anna thil ti dan chu du lo zia ti lana office akalin amai ro chu anna chuan ingatan ma lo ngai sakluin office rang chuan pe choka mara chuan persa chu skun flora muin mara chu lo chamna wangin abeidong lek to a anupui chu ama thlop tu omchun ni in anupui chuan apasal chu entikni mo chuan alo la lo tlen ring tlatani mara po chuan anupui hena chuan anthil ton de wang chu ngai damadila sundar po chuan apasal chu surprise in arai thu chu hrila atuga chuan mara chuan bongropur thlona chu thlona pa ngai siam tumin ruam man na neya ma se apis nei chuan alo dai lova anupui chung ten hena tang chuan paisa pu ka chu po chuan dai lovin an kho chuan paisa tho khomin an ran puya amaira chu Deccan Air chuan boina tok le in thlona kalkung an man tur chu Perez thunei an huaya oman niya ma se mara chu beidung nu lovin thlo theina kalkung an leilon to chu man rang ka hin a thlo an thar chu thlo tir china ti chuan mara chu thora sengin ticket chu online an zuar choka atoba chuan Deccan airplane chu thlok chok tur an pe felta ni van du tla takin thlona chu a thlo lai chuan a tui lo zowa ti chuan emergency ya tum chu lo nga in ma se Perez chuan thlona tum phalna chu pe du lova ti chuan sintir president lang le in mara chu Air Force military headquarters alo omin mara in suife na lo nga thatu chu nei du lo niya mara a sepe atran lai a sepe lo tang ve thin hi lo ni Perez chuan mara chu nei du hena chuan shrem turin atiya amai chu nei du chuan ta soi chu lo ngai pe mo lovin hun har sa le khir tak an pal tlang nu chuan July sombruk sa ni pathuma chuan Deccan Air chu commercial aircraft apon ni in thlona a thlo chuma sak ber ni chuan mara chu passenger dang ho nen chuan a thlo theina chun ngoring an ru thapa thlona thlo chho don chuan boina dang tok lein thlona thlale lama chuan boina omin chuwan chuan thlona chunga om zong chu an chi ai veka chutia an thlona in chetna nei ti mara na mu chuan thlona khal tu te omna chuan vakalin wa nei thla takin thlona chu che zo lampan main an ding thei rama chutia an boi noi wang chuan tun ma mara lo pui tu Prime Minister po chuan mara chu biak po bedu lovin a hosan maka reporter ten hen rang chuan a zon chia sen lo dongin thlona ticket tlom taka hral awang chuan international security law bo chia pu niya ma se nu pui chuan fanoshin sakawang chuan tlemin a hlim ve dewa chuminu chuan mara chuan thlona chiang kon lo chan chu zir chiangin a che chan chu chuak theita a che chan chu tu dang rovin mahonara lo ni in paresan lo tham hi lo niya an chena to wang le mitam tak nu der thongan da wang chuan Deccan Air chu khokhet na rit tak achung alek ko antuma ma se wani thla takin mahonara chuan athil ti sual chu
mipui hriat dah chuan a pawng ta a mahse mipui chuan Deacon Air chu an ring tawh lova an ngai dan chuan thlawhna ticket man tlawm zuar thin te chuan an passenger te himna ngai tha an ngai ni mara beidong le ru ha chu a ru lo num zawk na ring takin a awa minister in a pui du tawlo awang chuan mara chuan thawpui tur thar a zuna ngai ta a ti chuan investor thar tur chu mungal thuain mahse a investor thar chuan asum man tir don ni chuan thlawhna ticket man chu ti sana rota mahse mara an chu thu hriat chuan a thawpui du lova chutia an investor mu chun mara an nar ti hriat chuan a thin pa chuan a thina rim hle maya a chan chu thin pa hian mara aswang tu na te chu ti hlo tlina om theina aspai na chu ban sanin mara chu a thawpui charchara mahse tu na chuan engma nei to lovin Sidra radio station na chung kalin ta chu mi puiten an lo hriat ve theina an thil ton chuan soitan ta paresa chu bi hausa le soltak mir theizok ne na thlo theida angkha chuan du lo me ni thu chu sei chuak ta a separate support chu lo ngoi du mai big lovin thlona ticket man tlom zo ka zwar chok thin tu te chuan passenger te hibna ngai tha apua an pani ai nil na wang chuan mi puin tu zong nge rin tur an shilova ti chu mi pui ho rin na nei le theinan khovela mi mangai ber pathum te nen chuan thlona manga thlo chu tum ta a zana po chuan nut mu to lovin tlaiwar thakin thlona chu amaina venga a chan chu operation na ron ti boy le hlo wangani ti chuan atuka chuan van ne siamin nei du chu hmuwa ti chuan nei du spaite chuan a thlona chuan ven saka ti chuan ogas e somni panga sani pathum lo her chho chuan Deacon Air chan china ni sharing tlang turin thlok chok tuin anin bo sailia thlona chuan an chung ko tinen om toin passenger dang bo chu angak meka mase passenger me re tu ma aron taxi lowa chuan mara chuan an thlona thlotum chu thole aril ruka chuti mek lai chuan a thin pa chu ron lang thutin a thin pa chuan an thlona ticket hral chuan app chuan boina to thu chuan soi to maya chu baga ticket zong chu hral zo to hi lo nia chumi na endir chu Deacon Air chuan mi puirin na hlo chuk le to ni chumini chuan thlona chu thataka thlok chuakin atumram po thlong takin a thleng theia ti chuan mara chuan aswang to na te chu atakrama chantirin tuna chuan mir theite point thlona ticket an leive thei to do ani Peter pakhat chuan thlona phorwang chuan mara ne na chuan lom thu asuya mara po chu in sum zo lovin lom wangin nukola anu po chu thlona tang chuan apa thla kengin alo chuaka ti chuan an phani chuan ingkoin anu chu a hopa a hlo tin na wang chuan alom em ani anu reivak lawa chuan mara chuan phone call dongin ama ron betu chu tu dang ni lovin paresa hi lo nia paresa chuan mara chu thopuya ron soma mase mara chuan tang takin alo nar ngala achan chu pares ne na ain do na chuan hna chan to wang ani